tuna kan zir tur chu Pagemaker ania Adobe Pagemaker ania ama sabera chuan start menu akan kalanga all programs akan kalanga Adobe Pagemaker 7.0 kan click anga chuan kan lut ta ni Adobe Pagemaker lo in honga chuan hei tuna lo lang hi template ania he template hi kan hai du chuan window a hide template hi kan click anga chuan kan hide ta chuan masabera chuan helai mi title bar ania title bar ania chuan tlai mi hi menu bar ania chuan hei hi toolbar ania chuan hei toolbar ania hei hi toolbox ani kha kan hriat atan chuan hei hi title bar ni tuna title engma lam lo ta file kan honganga new a kan kalanga ta hian A4 kan thlanga tai chuan kan size du kha page size kan du kha kan thlang mai don ta legal kan man du pon legal ni mai don ta chuan A4 ka thlanga chuan size hi A4 thlang lo pona dimension sa hi i type thei ta ni asa a dimension sa hi i du zat tuna hei hi inches som po iti theya hei hi inches som ni po iti theya kha ka chu iman dan tu ra zir kha anita chuan tuna chuan A4 hi ka da mai nga chuan ta hian orientation hi tol le weight oma hei hi Microsoft Office Word ta kha chuan portrait de landscape in om ta tuna heta Pagemaker a chuan tol le weight in lo om ta ni chuan weight a hlai zong ai du chuan landscape zong ai du chuan weight ni da mai nga tikhan tung zong ai du chuan a hlai zong ni du chuan tung zong in du chuan tikhan lo ni mai don ta ni chuan options lo om ta hin double sided facing pages hi lo om ta double sided hi kan an tik chuan left right hi lo om pangai margins hi veilam pang hi engzat tin nge a mor top kha ava a veilam pang mor top kha ava hnayang ava hlatang ti te tikhan left chuan i du zat i da the chuan double sided hi kan tik photanga chuan number of pages a hian i page du zat phek somi hon du chuan phek somi honga start page tuna chu true kan da chinanga chuan margin sa hian inside le outside alo om ta double sided hi kan tik avangin lai mi hi inside le outside in oma mahse double sided kan tik lo chuan left le right in om ta kha left le right ani ti kan hredon nia ta hian one in kan da anga inside le outside ta one ve kan da anga ta hian top pa hian 0.5 kan da anga chuan ta hian 0.5 kan da le anga chuan a resolution hi chu kan set danglam lawang hi a default ta hi lo om sa hi kan ring hal top mai nga chuan kan okay ang han page lo in hong ta ni chuan page lo in hong ta hei hi toolbox kan ti to kha toolbox ania hei hi toolbar chuan hei title bar kami kha kan hriat don nia title bar chuan hei hi menu bar chuan hei title bar ania chuan toolbox chuan hei page lo ni ta kan page hona kha double sided le facing pages kan tik kha file kan kala document setup a double sided facing pages kha kan tik khan apan hi hian lo in hong ta hai apan hi hian lo om dun ta ni facing pages hi tik lo chuan alo om don lo ta ni apan hi hian ron lang don lo phek khat chaw ron langang chuan kan okay chinang khan chuan ta hian hei page 2 tangi ro in tan ta engwang nge page 2 tangi ro in tan kan ti chuan file a document a kan kalanga ta hian page 2 tangi ro in tan chan chu start page 2 ti wang ani ta 1 kan ti nga chuan facing pages pe kan tik anga kan okay ang tikhan phek khat na ring lo in hong le che phek khat na ring lo in tran le che ta ni chuan kha file document setup dan file document setup dan chu nia file document setup ani A4 akan seta da orientation oma options number of pages start page
inside outside top bottom lo ni ta ni chuan ta kha document setup dan chu lo ni mai ta chuan tuna document isiam hi isave chuan choose isave chu ta hin at thu pui a hming da kha ta hin lo lang don ta title bar kha lo ni ta ni chuan hei hi new page hon du chuan tlai mi toolbar hi awesome em toolbar hi zoom out du chuan zoom out ang khan zoom in du chuan zoom in ang khan kha zoom in zoom out ania toolbar tangkai na lo ni ta hi toolbox kan tia hi toolbar kan ti kha tlai mi hi chu toolbar hi chu kan lo click chinanga kan man tangkai kan man than chuan kan se thei mai don ta chuan mani kan lo click chinanga tho me toolbox hi atlang pui kan soinga hei hi pointer tool ania pointer tool ti meya chuan hei hi text tool ania pointer tool chu enge tangkai na kan ti chuan text tool chu enge tangkai na kan ti chuan text kan chua thu kan lo chu phot ta ni zoom in dawang chuan hei hi helai mi hand tool ania hand tool hmang kan pot thanga ti khan text in kan lo chu ta ni text kan lo chua pointer tool chuan kan click a kan move thei kan choice on thei ta kan du na lai kan da son thei ta ni chu pointer tool tangkai na nia rotating tool om le ta ni rotating tool chuan hei ti khan hei te nei kan rotate thei ta ni dan kha ti dang ti po khan kan da thei ta kha rotating tool an ta chuan crop tool hi chu hlawk vela khan tangkai don ta ni crop tool chu hlawk vela khan tangkai don ta chu kan hriat ta chuan hei hi line tool ani mai a hei constraint line tool lo ni le mai a line tool chu line tool ani mai ta i thai ngil do du chuan ten i thai pheya angil du chuan cv metal me ang khan cv metal khan ngil ta chuan i constraint line tool hi chu angil mai ni da on lu tuk khan ai harsa da on nal lo kha harsa ni jo ama hi om dan constraint line tool ani chuan hei hi rectangle tool ania rectangle tool chu kan hre anga chuan hei hi ellipse tool ania ellipse tool then chuan oval tool ten tia circle tool pot ti se ai nang vek ani circle tool ania oval tool ellipse tool ania ellipse tool hin ti deuh tlang pui zoka ani dan phunga chuan ellipse tool ania oval te pon tia circle te pon ti ni chuan lo ni ta ellipse tool chuan hei hi polygon tool lo ni le ta polygon tool chuan hei hi hand tool ani hand tool chu tian man na chu tian lo ni mai ta ni chuan hei hi zoom tool lo ni ta kan zoom tu chuan kan click anga kan zoom in thei ta mahse zoom out tu khan right click in ei actual size sa mo kan da le the right click in 25 size sa po right click in size 50 ya right click in 75% size sa po kan 100 ta po ti khan kan du thei ta ni fit in window a ti khan kan da nga chuan hand tool lo ni hei zoom tool lo nia chuan hei polygon frame tool hem ta pathumi frame tool lo ni ta hei polygon frame tool ania ellipse frame tool ani le me hei rectangle frame tool ani le me ya chu kan hriat chim do nia kha toolbox chu ni ta ahman dan kha chu kan hre chho zel tura ngai la tho me chuan helai mi hi hei color ania window a hian so hei height colors kan tiang height colors anga chuan window a hian so jong hi kan height vek me ang so jong hi height tila height ti khan lo fel fai vek ta ni chuan hei hian hemi hmang hian pointer tool hmangin select vek ta khan hmangin delete metang chuan ta hian hemi po hi kan pai du chuan toolbox poi kan hide du chuan hide tools kan tinga chuan hei hi so control palette ani hide control palette me hei hi ruler ania horizontal ruler ani mai ta hi chu he
hemi zong heting zong hi horizontal ruler alo ni ta hei hi vertical ruler a chuk zong a phei zong chuan kha lo nia chuan hei hi top margin ania hei hi left margin hei right margin hei hi bottom margin hei work area kan na thona kan thil kan tiin na hmun kha hei hi work area hin ta ni helai hi pasteboard ti mai a lai pasteboard kan zoom out lokang hei plai pasteboard ani mai ta ni tuna pacemaker chu ol sama thil kan lo chu ta hin kan lo paste thei ta kan ol sam takin kan ti zung thei ta ni paisa kan da sung kan da phei thei a chuan hei hi vertical scroll bar ani vertical scroll bar du zong khan kan nen du razir khan kan di chawin kan di thei ta chuan hei hi master page ania master page left right oma hei master page alo nia hei chu document page icon ani mai ta master page ni kina tangkai do na page number pek nan te khan tangkai do na chuan tuna chuan a poimo china chuan atira chuan kha poimo zol chuni sela next a chuan mumal zo ka ti kan tum nga tho mi ka zong khani ro se